Soup siamna kan mamawh ho ka ro ti lang ang a, step te te in keimah chu ka lang lo mai ang cameraman ka nei bawk si lo a. He lemon grass kan mamawh a chuan mushrooms kan mamawh a chuan lime leaf maw hei ser hnah chuanin hmarcha kha pahnih vel bak a hmang dawn lo a hei thak lutuk a in duh duh hmarcha chu in hmang thei a coconut milk chuanin hei hi tom yum paste in hei zo tep tawh chuan hei chu tawp lama telh tur nia coriander maw dania chuan arsa hei ka la chan lo a khang zawng kha kan mamawh chu ni ta e fish sauce pawh a ngai tunah coconut milk hi ka lo hawng ang. Hei coconut milk kha a ni ta a chuan tah hian bel ah hian ka chhung dawn anih chu maw tui ka leih belh anga ka chhuang phawt ang ka chhuang sa phawt ang milk anih vang khan ka chhuang ang a tunah lemon grass hi ka vawk ka vaw per dawn anih chu a rimna tur tir ngam tur khan maw hei hi vuak per a ngai anih chu chumi hma chuan ka chan phawt ang a. Hei maw a rim khan a bik dawn anih chu a per loh kha chuan a rim khan a thei lo a chuvangin. Helai a lo dum deuh awm pawn a chhia tih nan lo a peih mai dawn a pakhat a lo awm a. Chuan tunah hemi lemon grass hi bel ah kha bawng coconut milk ka chhuanna khan ka thlak dawn anih chu maw hian lo inchhuang a a rim kha tui dawn anih chu chuan ser hnah maw hei a ti rim tui tu ah ka thlak bawk dawn a han inchhuang char char rawh se. Kan pa favourite soup a nih vang a birthday nih vang ka siam aw hei hi aw. Hei fish sauce a nia fian khat ka tel ang a uih lutuk tuk kan duh loh vangin chuan fish sauce hian a tih al avangin chi telh kha ngai tawh dawn lo a soup ah khan. Chini hi tlem kan telh dawn a ti thlum tu em em pawh an lo hei ti flavour tu ah khan ni mai tlem an ti thlum sek ang aw. Chhan chu coconut hi an sweet ania maw chini tel lo ang chi kha ani vangin chini tlem ka tel anih hi lei tur a vang vel tawk a duh duh na hmunah a hmuh theih loh a maw tunah tom yum paste hi kan telh dawn a. Tom yum paste in khu a colour a thlak zia khawp a bakah a ti thur sek a duh chuanin soup siam kher loh pawn noodles te vegetable hrang hrang pa tih vel te pawh telh theih tho anih chu tikhan lo chhuang char zar se chumi chhung arsa ka lo chan ang hemi hmarcha hi ka telh bawk dawn a a ti thak lep lep tawh ah maw. A rem a tui tawh khawp mai. A thau hi lal zawn duh loh vangin thau ka peih dawn a. Arsa hi boneless maw chicken breast ka hmang chu a awm ti lai kha maw. Lian vak loin kan chan mai a. Chuanin arsa in tih duh loh pawn shrimp maw kaikuang a hman theih aw duh chuan keimah hian kaikuang ka ei loh vang ania arsa ka siam mai mai. Ka chan zo tawh a arsa kha tunah kan thlak ang aw arsa hi a lo so bawrh bawrh tawh a arsa kan thlak ang. Hei a rawng hi arsa thlak chiah hian soup rawng te a dang vek a chuvangin tlem a sen tauh duh chuanin tomato thlak tur a nia tomato ka thlak dawn a maw tunah hian. Hei kan thlak ang tunah chhan chu a rawng khu a dal a dal lutuk a chuvangin tomato kha ka thlak dawn nih chu a en lo tu turah tlem in a ti thur bawk ang a tui dawn hrim hrim a nih chu maw chuan ei dawn hnaih ah khan mushroom chu telh chauh tur a nia maw leh chuan dhania pawh ei dawn hnaih ah te chu chuan hmin vek dawn a dhania kha a ring a tui khawp mai hei. Pasal te birthday ah hianin ih present pek ringawt pawh a ni lo a an duh zawng an ngeinat zawng eitur siam sak te pawh kha birthday present kha a ni vek tho a nih chu hei tiang ang size hian kan pan a a tet lutuk chuan a hmin hunah khanin ei tham kha a awm dawn lo maw. Ka chan zo ta a nakinah ei dawn te ah ka thlak chauh dawn nih chu hmin hma avangin heng tiang pai chu hel pawn a ei thei maw. Lalzo birthday ni sia vawiin chu ka ei tur bik ka suak chhuak ang a chuanin shrimp hi ka pawlh dawn ni maw shrimp hi ka pawlh ang a ih soup ah sawn nakinah ka pawlh lai te ka lo ti lang he soup tiang ang soup hi chu thak pauh leh tui a mahse kan chhungkua hmarcha thak kan ngam dan zawk a inang loh avangin ka telh teuh lo a tlem teh chiah ka telh a mahni duh dan angin kan plate ah kan pawlh mai dawn a ni chuan nakinah hei ka suak chhuak ang a ka ei tur bik te bel dangah chuanin shrimp kha ka thlak dawn a ni maw. Ka ei tur kan suak chhuak ang chhan chu. Kaikuang ka ei ngai loh vangin kaikuang kha ka telh duh sia pakhatah sawn maw hemi kan pa a birthday nih vang mai mai khan kan siam extra duh mawle ka pawlh dawn nih chu keimah ei tur chu chuanin hei hi a then hi a chanve hi ka hmang zo dawn lo vangin Then fai sa vek a nia maw lian pui pui chu ni lo nangin. Dhania pawh ready tawh a pa pawh mahse nakinah chauh ka thlak dawn avangin. Hei a so ber ber tawh a kha zawng kha vawiin a kan siam dan chu nia tom yum thai soup tui lutuk restaurant ah chuan ei la bowl khat hi dollar sawm te ania a ni e in lo enjoy ngei ka beisei.